Pu Ke Biaka Chawngtui thil tawn kan ngaithla leh thei dawn a lawmawm e. He an thil tawn ngaihnawm tak tak mai te min chawp chhuah sak thin hi a lawmawm hle mai. Tunei lo ngaithla ang. Pu Biak chibai le. Aw chibai le. Aw inkawm hun tha kan han nei thei a, a lawmawm hle mai. E ka lawm ve hle mai. Aw a lawmawm e. Chuanin tunah hian khawi khua nge i awm a, eng district ah nge in awm tih te pawh ka hriat a chak awm riau mai. Aw Champhai district East Chawngtuiah kan awm a, hei Mizoram a tlang hming thang tha siam hmasa no neihna tlang hnuaiah hian kan khua chu awm a ni. E, a va nuam dawn ve, tha siam hmasa no neihna tlang vel te chuan chu han kal a chak awm lung a ti leng hle mai a. E, tun phei chu a kan yma lam te hianin an chei mawi khawp a, a nalh tawh khawp mai. Umm umm, Christmas dawn te ni bawk siang a tiraw? Umm umm umm. E, lawm awm e. E khawhming thang Thasiam a sano neihna khua e Thasiam a sano neihna bul khua te kan kawm thei a, a lawmawm hle mai in tawng hriat te hriat a chak awm a. Hmasa in kan rawn hriat chak chu i chanchin te khi kan lo hria a, Burma in awm lai chanchin ang chi te kha hei Burma chu i Hei ram thim te pawh kan ti ve thei mai chu then lai khi chu a nia vek rawh. Khang te kha nia nga khami a inawm lai vel kha engtik kuma eng kum engzah te ngei nia khang laia hun a in thil tawn ang chhoh vel dan kha hriat a chak awm riau mai. Umm ni e. Amaherawhchu hun a rei lutuk lo nan Burma kan awm lai hi rei lutukin sawi em em lem lo ila ka tia. Tah chuan Burma kan awm hi ka pianna leh munna pawh Burma a ni. Chutah chuan ah nu leh pa kham lo deuhin kei hi ka awm a. Tah chuan pi leh pu hnenah ka sei lian a. Tikhan ka pi leh pu te khanin min enkawlin min chawm a ni. Chuanin Burma kan awm lai hi ram thim i rawn ti a, a dik a. A keimahni ngei ngei pawh hian chu ram thim a nihna leh enge Lachi ramhuai kan tih te hi keimah min hmuh leh beng hriat ngei te pawh hian kan tawk ve a. A chhan chu Pu Kiaulinga an ti a, chu chu Mangkheng khuaah Japan ral a nih lai khan an a thi a ni. Chu chu a ruh ro kha a chhung ten an han la a, kan khaw piah lawkah a ruh ro khan phum ta a ni. Chu chu a ruh ro an phum a kha ka pu chuanin a a ruh ro phumna chung thing kha chizawl thing kan tih kha nia. Tah chuan in ban a tha lutuk e a ti a, a va hruih ta a ni. Khami a va hrui kha inah a pu hawng a, khami in ban a han hmang chiah kawngka pui luhna bulah kan phun a chu ban chu. Khami tang khan Pu Kiaulinga kan tih chu a ni ber ang chu. A thin a rim han tih ila a sual lo vang a. A thla kha maw? Kan, aw a thla. Kan in leh lo kha a rawn vawm chiam a ni. Khai aw. Chu chu sil pangang hi kan khawi hnem a. Chung hunah chuan ka kum 14 vel a nia. Chutah chuan sil pangang kan khawi kha hei battery chhia te hianin a rawn vawm thin a ni. Khai aw. Tin, kan chaw ei tur kan buh chhum hra te hi vut min phul sakin a awm thin a ni. Chu chu a ka pu thinrim lutuk khanin ka lo chang teh ang a ti a. Chu chu ka pu a lo ka pu in a chang kha ka pi chu amahin khumah a lo mu a. Khami khuma a mut lai tak khanin ka pi lukham kha rawn pawt chhuak ta a. Aw aw. Chu chu keini chu tlangval kan ni kan nula rim lo hawng kha. E biak a lo kal vat teh hei ka lukham min pawt a nia min lo ti a. Kei pawh chuan hlauh tinah ka tin em em lem lo va. Khatia ka lukham min pawt a ni tih kha ka va en ve a, a chhan chu current awm ve hek lo, far kha kan chhi a ni mai a. Tah chuan lukham kha ka pi nen khan inpawt ta chiam mai a, kha ka pi pawttu kha keiin ka hmu thei reng reng si lo, amah ka pi pawn a hmu chuang lo va. A lukham kha ka pin lehlam in a chelh a lehlam kha a a ti lui pawh hi ang ka ti a. Aw aw. An in pawt chiam ta mai a. Tikhanin ka pi chuan ka pu kha ko vat a. Helai ah hian min pawt e, rawn kap tawp mai rawh le ti a. Umm. Chu chu a kah dawn chuan mihring awm bawk si kha a thawi zawng deuh khan Ka pi awmna lampang khan a lukham leh lampang zawn chu a kap ve tawp mai a. Silaiin maw? Aw. I khai aw. Chutah chuan silai mu tel loin zen hlangin hnai tawkah hian a kap a ni. Umm. Chu chu a kap kha hetah hian eng emaw ka pu chu thil a kah ringawt le ka ti a. Khami a kah hnu rei lo teah khanin Khauchher kan tih hi hei Mizoin khauchher kan tih hi khum bulah chuan a lo thi a ni. Va mak ve. Chu chu a he khauchher hi Kiauling a thla chu a ni ngei dawn a nih hi tiin ka pu chuan a ngaihthla deuhin a awm a. Chumi zanah chuan tui deuh mai hian kan mu ve mai a. A naktuk zan a lo thleng leh a. Chuti bawk chuan min vawm tho tho a. A van, a khawsak zia chu a van ngeiawm ve. Umm, ngeiawm. Tichuanin a Kohhran kan pun ta a, Kohhran ho in tawngtaina an rawn hmang a, Kohhran ho in tawngtaina an rawn hman lai tak khan ka pu pawh chu a tawngtai ve tho a. Chutah chuan chapal hian ka pu hmui kha a vua a ni, a hlap a ni. Aw. Chu chu Kohhran mipuite pawh kha an mang ang ve a, current awm lo nana chu Petromax kha chhit a ni mai a. Tah chuanin engmah kha awm bawk si lo. Kan in chu rangva a nia, lung chu a rawn vawm leh thin a, fur lai ni bawk si, pawna lung ruaina sur hman tih hriat ngawih ngawih. Hi a rawn vawm a, a lung pawh a huh ngei a. Tichuanin rangva a rawn vawm a, a rangva pawp si lovin kan chhuatah hianin a rawn tla leh tawp mai zel thin a ni. A va mak ve. Chu chu mi tam tak kha chuan hlauthawng a, keini kei pawh a tawp a tawp chuan ka hlau titih ve deuh sek a. Umm a lo awm ve viau ang. Umm tichuanin A tawp a tawpah chuan tih ngaihna awm tawh lova Falamah ka pu a kal chho a, Doctor thiam a kui a kan tih hi kan hre ve vekin ka ring a, Mizoram te pawh hianin pu a kui a, Doctor a kui a kha a han rawn ta a, tichuan a kui a khan damdawi a pe a, hehi hemiin a reh lo a nih chuan nangmahniin intuar dawn a nia. Tih kha doctor thiam te thuchah a lo ni ta a. E, va bang an thlak ve. Umm, tikhanin ka pu chu a lo hawng a, a kar khat hnu vel khanin ka hria a. Tah chuan ka pu kha a kum 54 vel a nia. Tah chuan zan khat kha sanghal a chang a, a sanghal chang kha A sanghal chu rawn kal ngei tho siin a kap ta, a silai kha a keh ta, a kut kha bung ta a ni. E khai aw. Ka pu kut vei lampang kha hemi a kut sana kan bunna chiah ah hian a bung ta a. A va na dawn ve le. Tikhanin amahin in lamah a intuam ve tawp mai a, patling takin a hawng ve a tikhan kan insawngbawl ta a. Aw. Chu chu a ni deuh a, tin 1992 ah khan Mizoramah ka rawn tla thla a, tichuan tihian Mizoramah nupui fanau neiin ka la awm a ni. Tun thleng hian. Aw aw e khai a nih tak chu. Chuanin i pu chu a nun em a chan lo a, a lawmawm zawk a nih chu. Umm umm ni e ni e. Chumi thlahrang damdawi inpek vang kha nge niang enge niang? Ah ka rin danin mithiamte sawi a nia, damdawi doctor a kuian damdawi a chawh mi kha kan hma a hman hmang rawh a tih angin kan hman lo vang a nih ka ring. Aw aw a ni maithei ni. Doctor a kuiah kha chuanin he he vut hi in in. In kawngka ding lampang atangin in hel char char anga tlem te te in phul in phul in phul anga vei lampang ah chhuak ngei ngei turin in daih tir tur a ni tih kha nia. Aw. Mahse ka pu khan a phul a a tlem tham em avang kha a daih ta si lo va. Aw. Khami effect kha a ni deuh ber awm mang aw tih chu rilru chuan awm a ni. E nih dawn tak chu a nih leh kha khan maw? Umm. Thlahrang kha a reh phah deuh em? Chumi ka pu inhliam a chinah chuan awm tawh lo. E khaina a pipu chuan a tuar ta vak tihna a ni maw? Umm. A va khawngaih thlak ve le. Chuanin Mizoramah i rawn chho ta, Chawngtuia khan i awm ta reng a. Umm. He nih tak chu. Chuanin tunah hianin nupui fanau nei awm ngat rawh. Aw aw. E, a lawmawm e. Tin, hei i i sakah dan chanchin te, saikah chanchin te hi kan lo hria a. I saikah hi i kah hmasak ber hi eng sa nge ni le? Ka kah hmasak ber hi Burma kan awm lai chumi ramhuai pu Kiaulinga thla ina kan lung kan in lung a den lai vel a nia saku ka kap a ni ka kum 14 a ni. E kum 14 a sakui kap a. Aw. E khai chu naupang te in sa in kap nghal mai chu ni sia le. Umm. Pasal tha tur te hi chu a mak in lo in in awm sa deuh nge ning a tiraw pasal tha tur ang chi hi. Ah ka pu hi pasal tha Burma kan awm lai kan khua pasal tha a nia ka pu ka chhun te pawh niang chu ka tia. Aw aw. Chumi saku ka kah kum tho tho ah chuan Good Friday ah tlangzimna saza a tal ka kap bawk a. E kum 14 i nih tho nih chu. Umm. Hei aw, i pu chhun mai bakah pasal tha tur hi chu an lo mak khawp a, upat leh naupan lam hi lo ni vak lo a maw? Khuanu hian a lo duang mai zel a. A nih te pawh a ni ang e. A nih leh, i inhriat danin sa hi engzat vel nge kap a inhriat? Sa tih hianin A mal te ten sawi he tha ka ti a chian zawk nan. Aw. Sakhi hi 107 ka kap a. Khai aw. Chuan sanghal hi 60 ka kap a. Aw aw. Sakei pakhat. Eo, sakei meuh han Savawm, savawm pakhat a ni bawk a. Aw aw. Tin, Thlaza hi 15 ka kap a ni. E chu, i kap nasa hle mai sa ringawt pawh. A lawmawm duh dawn hle mai a, sa han kah deuh zauh zauh reng mai chu a. Mihring hian kut kal lai kan ti a, pasal tha deuh ho hi chuanin kut kal lai awm ve a nih hi ka ti a keipawh. Umm umm. Sakhi chu hei za inkap a, sakhi za chuang inkap a. Engtin nge i kah dan tlangpui i chhunah nge i kah a, zanah nge i chhui nge i chang nge tih te pawh hriat chak awm riau mai kha ti zat zat sakhi kap chu maw? Sakhi hi nia kan huhang kan that lai deuh hei tunah chuan kan upa tawh a 50 leh kum ruk lai kan ni ve tawh a. Aw aw. Huhang that lai chuan tlai ni tlak ruala ka va kah ha tam ber mai a. Zan zanah hi chuanin pathum bak hi ka kap lovin ka hria. I van nei hle mai a. Nia. Eng hman vak ngai lo ang chi ni maw? Umm, eng eng hman vak hi ngai lo. I chang a nia ka tilo chung chuan. Umm, thingrah tlan te hi ka chang a, tin a ram tla hrim hrim te pawh hei a ni deuh tlangpui mai a maw? Umm umm. E, a nih leh Sakhi hi i hei mi hianin i a i kawm leh hunah lo zawt teh. Sakhi hian eng ram nge a duh, a ram duh dan ang chin te kha hriat a chak awm riau mai te kha tih te hi awm a maw? Aw. Eng ram nge Sakhi hian a duh deuh a i hriat? Sakhi hi A boruak a zirah hian ka dah a keimah ah chuan. Umm. A chhan chu hemi thlip tam lai kan tih a nih hi chuanin tlang ram lampang deuh hi an duhin ka hria a. Umm. Thlip awm lohna deuh, thli thawtna deuh maw? Aw aw. Chuan hemi thlasik boruak rawn her chho. September thla atang hian a vawt tan vel a, heng velah hi chuan Puallawi ram deuhah hian an awm duhin ka hria. Aw aw. Puallawi ram kan tih hi chu hei thlasik-ah pawh hian han vak ila lum huk thin a rawn awm hi. Umm umm. Heng ram vel hi an duh deuhin ka hria. E a nih tak chu. Khatiang te kha hriat a chak awm a maw? Chuanin i sakhi kah ah hianin maw? Umm. Hei i pasal tha tam tak chuan an sawi ta, an tawng ta, tawng loh te pawn awm ve tho ta. Khami tuma ka sakhi kah kha chu a mak ve ngawt mai tih ang chi te khatiang kha i nei ve em? Aaa mak ve lutuk tih hi chu ka nei lo a, amaherawh chu sakhi hi keini aia pasal tha tam tak an awm a. Chumi ah chuan vawi khat chu Pu Pi Ramchawi Bi Ramchawimawia nen hianin Harva hla kan tih ah kan ram chhuak a, Salem hi kan ham a ni. Salem hi kan ham a, a rawn tlan thar thar mai a, ka kap a, a va tlan kir leh a, a tlu tawp mai a. Tichuanin A ruang va la tura kan kal kha a ni lo zang thal ta a ni. Aw. A zang thalin a awm a, chem tum kan phawrh a, a chal tak mai hi sah kan tum a, a ni a ke hma lam hian duh tawkin a indang ve chiam a ni. A fa mak ve. Chu chu amah Pu Ram, Bi Ram Chawimawi kan ti kan thianpa pawh hian mak a ti khawp mai a. Sah kan tum kan sat fuh thei reng reng lo a ni. A tawp a tawp a a ka a duh leh ni hi a tia ka thianpa chuan a kap ta a maw? Aw aw. Chu ti lovah chuanin tawnhriat hi ka nei em em lem lo a, tin pakhat a sa chungchangah hian April thlaah hianin Salem ham bawkin ka kap leh a pakhat chu a pui a ni nghe nghe a. Chu chu A ril kan han phawrh chu baibing rim ringawt hian a mah. A fa mak ve. April thla ah hian baibing ei han ti dawn ila a hun tawh si lo. Aw. Chutah a hun lai pawh ni teh reng se sakhin baibing ei tih kan hre ngai bawk si lo a. A mak hle mai tiraw. A sakhi kha chu eng nge ei ang, eng rah nge a ei ang tih hi tun thleng hian a ngaihna ka hre lo hrim hrim a ni. Umm umm. Baibing te chuan ei dawn se chuanin August, September vel kha ngai daih a. Aw. July, August, September vel maw? Umm. A mak hle mai a Baibing rim han nam teh tlat ram ram theiah hianin Baibing rim nam ang chi hi ei eng anga pasal tha pawhin an sawi hi ka la hre miah lo va. Umm, hei inah ka hawn a kan nu leh ka fate pawh hian a tun tum i sakhi rawn kah chu A sa takah chuan nam chiah lem lo hianin a kaw chhungah hian baibing rim ringawt a nam a. A, kei lah chuan a baibing, April thla hian baibing kan ei ni mai lawm, he ka tih sawn ve mai a. Baibing rim a nam khawp mai a. Sakhi hian baibing an rep ve ngai awm bawk si lo a ti rawh. Nia, baibing rep an ei tih kan hre ngai bawk si lo a, vawiin ni thleng hianin Ni e. ka ngaihtuah chhuak thei lo a ni. Aw, a nih leh Sakhi hi satui a nia, a chek te phei hi chu tui em em a. Engtik thla hian nge Sakhi a tui ber a hriat danin a thla te hi a awm ve in hria em? Sakhi tui hun lai. Sakhi hi a tui ber tih hi ka hre chiah em em lo a, amah rilru sakhi zan khat thau an tih, Mizo upain sakhi zan khat thau kan tih hi chu panga vel ka kap tawh a. A va mak ve sakhi zan khat thau a. Umm, zan khat chiah a thau an ti a ni. Eng aw rawh chu chu a awmzia chiang deuh hriat a chak awm riau mai ka vawi khat hriatna a nia. A chhan chu pi leh pu tun hma atangin pasal tha reng reng hi chuanin sakhi zan khat thau ang lek tih hianin tehkhin thuah pawh an hmang thin a. Aw aw. Chu chu kei hian panga vel chu ka kau vawi khat chu kan nu hei a ruak lo va, eh sakhi sa ka ei chang mang em i lo ti a. Ani chuan ka han ram chhuak ang e ka ti a. Ka kap a, kan pawthla a. A a a a kan han chhum chu Bawng sa chhum ang chiah hian a thau khi bel kawngka ah hian a khang thei tlat a ni. E khai aw. Chu chu sakhi zan khat thau an ti. A naktuk ah khan kap eh khatiang thau kha awm tawh lo tiin mi upa hian an sawi thin a ni. Umm umm. A nih chu mak hle mai a tawrh. Nia upa ina tehkhin nan te an hman hi chu sakhi zan khat thau an tih ang te hi chu ka lo hre ve thin a, marawh chu a awmzia tak tak kha chu ka hre chuang lo maw. Ka tai rawn sawi deuh erawh kha chuanin ka harh ve kuar mai, ka hrethiam ve tawh a nih tak chu. Chuanin ngalchang hi i kap tawh em? Ngalchang hi ka kap tam zawk a, a nu hi Pali nga bak hi ka kap lo. A nih leh nghal chang chu a hliam i bei tawh em? Engtin maw? A hliam i bei tawh em? Nghal chang hliam. Aw bei teh reng e. Ngaw rawh chu chu han sawi teh. Ngaihthlak a chak awm em mai. Nghal chang hliam hi ah keimahni beih hi chu a nep ka tia. Ah. Hetia kan va kal a, kan va kap a hliam hi kan chhui a, thil kah nawn heni deuh mai a, engtin mah chu mi a ti lem lo va. Amaherawh chu pakhat nghal chang ka kah erawh chu khatia ka kap kha a tlan thla tawp a, tichuan a rawn chho leh a ni. A rawn chho leh a, a awmna ngai chak Chiah pa thusawi hlam khat vel a rawn ding leh a ni. A chu thil teh chu a ka ti ka kap leh a ni. Ka kap leh a tlu a, tichuanin a sa kha in lamah kan phur a, a lu hi chhung leh kua sawmin kan chhum tawp mai a. Kha ka nghal changkah kha chu a ngho hrim hrim kha. Khang hun laiah kha chuan tun anga smartphone leh camera tam tak tha tak chu awm se thlalak hi ka chak khawp a. A ngho chung lam hi a pahnihin ding lam leh vei lam hianin a chawr chho a ti a rawn kul thla leh a, a vunah hian a rawn zut lut ta a ni, a lehlam lehlamin. A va mak ve. Chu chu hei tehkhin ber tarmit vuah ang heni ber mai a ni. Chu chu ka pu hian ka pu zawn pa hian e hetiang sanghal reng reng hi chu sanghal zawng zawngah hian sahrang an ni a, hetiang hi an hlauhawm ber. Chu a rawn chho leh pawh chu nangmah rawn zawng che ni chu min ti a ni. Amaherawh chu an ngho chung lam hianin tarmit ang a nih tlat avang hian an vun chhunga zu luh leh tlat avang hian engmah A chheh lam leh engemaw lam ah chuan an ti thei lo va, an malti an ril an va hmuh zawng zawng hi chu a chheh lam ai mah hian an malti te, an pum te, an khel lam te pawh ni se la, duh tawhin a va sawi sa thin a, heng hian an hlauhawm ber a ni, min ti a ni. Aw aw. Chuti lovah chuan Ka nghal chang kah ho hi a lu ah hian mak deuh leh eng emaw hi a awm lem lo. Umm umm. Chutiang sanghal chu mak ve hle mai. Umm. Mizoram chhungah hianin khatiang sanghal kha a tarmit hi ka tehkhin ber a ni. Aw aw. Tarmit vuah ta ang se chutiang ang chiah chiah chu a ngho hi lehlam lehlamin a vunah hian a lut thla ve ve a. Chutiang chuan a awm. Kap loin hmu ringawt ta se le midang chuan tarmite bul awm an ti mai dawn em aw? Aw, chutiang deuh chuan a awm a ni. A va mak ve, rap pawh rap thlak zel dawn nih chu. A kei pawhin unau hmel haih ai hma deuh a nih avangin a hmui lam kher kher kha ka chik tawh chuang lo va maw? Umm umm. Ka kap ve tawp kha ni mai a. A lian tha em? Sumruk leh zungli. He khai lian bawk se a. Umm. Nuam dawn hle mai a. A a zia awm nasa mahse hei a dai deuh dai bawmah hian a ni deuh mai a kan inpun zung mai a maw? Aw aw. A ni leh ngalchang hrim hrim hi I veh thin nge, i chang thin nge engtin nge i kah dan tlangpui lei atangin hemi hi kap mai zel. Hetia nghal chang hi chu zing lamah hian ka kap tam. Aw. Kan that lai deuh phei chuan Ramhnuaiah hi minute nga tal thu lo hi chuanin chaw hi ka bar thei lo hi ka ti thin a. Chutiang khawpa vah chak leh vak taima hi ka nia. Tin, a chang nghal chang ringawt ni lo khan nghalpui kha vawi kha chu ka ka sawi sa ve deuh hlek a. Nichina ka sawi Pu Biram Chawimawia leh Pu PB Chalneih Thuama kan ti a, chu chu kan thian dun pathum hianin zing ram chhuak khanin kan kal ta a. Tichuan si-ah hian an lo inbual a, kan va nang hman lo deuh hlek kan thawm an hre bawk a, tikhanin an tlan darh ta a. Chutah chuan engtinge kan awm ang le kan ti a, a duhna hmun hmunah thu mai ila Far tlangah ka innghak dawn nia kan ti tawp a, tuna kan vehna hmun chu pam tul chuan lai kan ti a. Chutah chu a nih leh kei khitah a lu lam berah khian ka han kal ange ka ti a, ka han kal ta a. Chu kan phawk mi ho chu ni ber ang chu. A chhakah hian thir an chhar a, an thawm ka hria a, ka han veh ta a ni. Ka han veh a, thil Chuan puar tiat tiat hi panga ruk kha hung khat a ding a, chumi nghen chhan chuan ka kap ta a ni a pui ber chu. Ka kap ta kha a lum thla a, keimah mi rawn thawi thuak khanin a lum ta a ni. Khai a rawn su tep che ni maw? Aw, mi rawn, a thing chu awm lo se mi rawn su dawn a. Tikhanin ka thlangah hianin mual chhe te hi a awm a, hmun phiah. Pa pawm tlep te hi hung khat te hi a awm a, chutah chuan a inbat ta a ni. A inbat a, a nung si. Chu chu tih ngaihna ka hre ta lo va. A, hetiang hi chuanin kan inchhuah tak tak dawn ka ti a, ka kap nawn dawn ka silai kha tlawlh leh vek tawh sia. Tih ngaihna awm lo ka sachan hrui ka la tawp mai a. Ka satan ruin a ke kha ka phuar ta ni lehlam kha. Chu chu mi rawn bei dawnin a inkhai thei tawh si lo a. A inbat hnawk ve tawh si a. A kaiza tha lehlam kha ka chhat a, chemin ka zai a, a lehlam kha ka tawn leh a. Tichuan chemin ka zai leh bawk a. Tikhan ka thiante ka au ta a, lungtumin ka tawng a. A vawm fuh har khawp mai. A lu kha thing ve zel sia. Tichuan ka thiante Puram chawi a chak vak deuh zawk a, a rawn chho va. Chutah chu a rawn chhoh lai tak chuanin thing ka sat sawk mai a, thing fa vawk hlauhin kan hlap teng ka ti a, ka hlap thei reng reng lo a ni. A, kan in chhaih buai rei khawp a, tikhanin a tawp a tawpah chuan a chal chau ve ta aniang chu. Pu Ramchawia kha rawn chho vat rawh, rawn chho vat rawh ka ti a. Thing tanin thing fa ka kha tia fuh ang reng fuh lo ang reng a ka hlap ka hlap kha a zal ve ta aniang. Tikhanin a tawpah chuan a lo thi ve ta a. Kha erawh kha chu hreawm chu ka ti ve khawp mai ni. Ka nui pawh a za. Kan intawng rei ropui lutuk a maw? A buaithlak ve khawp ang. Buaithlak tak a ni. Silai te chuan kah leh thei se chuan a zia ziah kha awm dawn maw? Nia, aw. Chung lai chung lai vel chu video in han la ulang chu nui zat ve ngawt ang. Tin ka sanghal kah pakhat kha khutah Tiau kawng kan tia chutah chuan sakei nen hi inben tum ta a ni. Sakei nen inben tuma an invo pum vel kha ka hre ta a ni. Ka tehkhin ber chu lungvirh khawlin lung a virh a khawl ri ang chiah hianin an hram a ni, an invo pum kha. Tikhan hi eng nge maw ni le aw, hetiang hi ka hre ngai si lo ka ti, ka zu en nak lai khanin sanghal kha hrum ruk a tling lo deuh mai thei ka ti a. Sakei nen khan a inveh ṭiah ṭiah mai ni ka chhak lawkah hian. Khai lo. Tichuanin silai ka keng lo va, hetah daiah Tlai lam kan vak chhuak ang chu kan ti a. Kan hnungah in rawn kawm mi Pu Hrangthanga kan tih kha. Kha nen khan kan nia. Kha nen khan tlai lam ram chhuak tur kan ti a. Tichuanin silai chu ka tlan haw vang vang a ka la a, ka va kal leh kha an thawm vang ka ngaithla ka hre leh tawh miah lo va. Aa. Hei hi ti hian chhuk thla ila chutah chuan An awm ang chu maw? ka ti a, ka zu ve a. Tichuan kawng kawng hlui deuh pakhat hi ka zu tawk a, chutah chuan ka ding a ni. Kawng hluiah ka zu ding kha ka thawm hria khan sakei khan mi rawn veh ta a ni. Khai aw. Mi rawn veh a, kei chuan sanghal thawmah ka ngai a, sanghal a nih hi a, ka ti a, ka kap hnai ang chu ka ti a ni. Khate ka inngaihtuah lai khan kawng chhak atang khan a zuang thla tawp a, kawngah khan zu thu ve tawp mai ni. Kawng bulah thlang lampang hawi ui thut khan a zu thu a. Kei kha a vei lampangah ka awm a, mi hmu chiah lo a ni. A zu thut a zu thu chiah tih ka hriat khan kei pawh chuan ka kap ve nghal a. Ka kah Ka kah ve khanin khawi hmunah nge awm a, khawi ram nge thlen tih kha ka hre tawh lo a ni. I khai aw. Tikhan a thawm ka ngaithla, ka thlangah hianin thingtluk hnih vel awm angah hian thil tla thil tla thum dut ang hi ka hria a ni. A, chu chu thil tla chu a niang a, ka ti a. Ka zu en a, ka zu en nak a laiin Thing bul ngheng hian chhak lampang hawi hian mi zuan tum khan a lo awm ta a ni. I va hlauh awm ve. Chu chu a chhak lampang ka tang bawk a, mi rawn zuan pawh ni sela ka ti a. Tikhan ka kap nawn dawn a, a kah nawn ngai em em awm lo mang e aw ka ti a. A zak a dar vel atang hian thi hi rawn chhuak heuh heuh ka hmu a. Tichuan lungin ka vawm a, amah kha ka fuh a. Mi rawn zuan kha tum ta lo a ni. A, silai mu hek mai mai alawm ka ti a, chem tum ka phawrh a, ka zu pan hnai a, a chal ka sat teng ka ti a. Tikhanin a chal sah tum kha a inher hman a, a khap ve hian ka sat bal tawp a maw? Khai aw, pa vele. A chuti lo chuanin silai mu kha ka ui tawh sia. Aw aw. Chuvangin a silai mu a hek mai mai a ka ti a. Chem tumin Mizo chem hriam melh nawlh a tah hian ka ju sat mai chu a a tlawm ta ni ber mai ni. E e thi ta tihna ni maw? Umm. I pui hle Chu chu mai. ka sak ka ho ka hliam leh engemaw a keimaina ka chhui chhuah leh ka tawn hriat deuh chuan ni mi anga a si changa eng eng emaw thawm kan hria chutiang tih hi chu engmah ka hre lem lo va. Tin, rilru in Pathian ringtu chuan engmah hian an ngam lo tih hi ka rilru hi rawn awm ve thin a maw? Aw aw. Nia, hei tun tum atan chuan Tawk hi phawt sela, hmun hun remchang dangah kan inkawm leh dawn nia. E, i tawn hriat te ngaihnawm a lawmawm hle mai, kan lawm lutuk e. Umm, kei pawh ka lawm e.